Awle hei, Zopui channel hluttu te kan lo lang e. Ka bulah hianin Pu Zaiawithanga ani hi khawhai chhuak model vengah hi a cheng a, model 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 biakin bul maiah hian a lo awm a. Ani hi Pu Rochhara hi hei in hmuh ang hianin Bethlehem vengah thlan lung kerin a lo thu a hei a ti hianin tul em em a, marawh chu an khawpa Pu Zaia a ti tih hi i ngaih Zoram mipuiten ngaithla ve sela hlawkpui an awm ka ring. Chuvang chuanin i lo chhuk hun hunah Pu Zai i kawm teh ang a ti a, chuan hei Pu Zai inah kan va leng phei a, ani hi pa upa lam ve tawh a nia hei. An naupan lai chanchin te la hre deuh mai a nia, chung chu kan han kawm chho dawn a ni. Nia hei Pa Zai kan han inkawm dawn chu nia, a mihring mihrinna pawh in fa in tu rual te kan nia, mahse kan pa lo thei lo che a. I pian leh murna leh ni leh a kum te eng emaw te i hriat i hriat ang ang te an sawi teh. Eh, a in lo kal a, keini upa lam tawh min rawn kawm tur a in lo kal chu a va zahawmin a va lawmawm ve. Kei hi khawhai khawchhuak ka ni a, Sangha Sakawr 46 a piang ka ni a, tunah hian kum 79 ka hmang ve mek a, ka nu chu khuang thuami a nia ka pa hau dal a a ni a, ka nu hi a nu leh pa ten khuang an chawi nasat em avangin vawi hnih vawi thum an chawi avangin khuang thuami an ti a, ka pa chu hau dal a a ni a, unau sawm kan ni a, mahse vanduaithlak takin a naupangte pahnih chuan an nausen laiin an boral san a, pariat kan ni a, chumi hoah chuan pariatah chuan tunah hianin pathum chauh kan dam tawh a, Aizawlah kan la awm vek a. I nu kha Ngaw ka hriat dan chuan i mihlim tawngtai mi lam mi ning ka hria. Tin, a chet zia leh a ti ti velah pawh khan hei hmanlai upa ho chu a tlaw vana deuh te pawh an nei a, han fiamthu a han nuih zui na tur ang chi te pawh kha nei deuh hring ka hria. A tawngtai te kha cham bik te eng emaw deuh riau kha a awm thin lo. A ka nu hi ne Pathian khawngaihna zarah Lam mi a nia. Kum 11 a niin Kristian a inpe a. Upa zuk Pu Zukdenga'n a hming a paih sak leh a, a thin a rim em em a, a la lut leh a. Chutianga Kristian lo ni chu a ni a. Lam mi a nia, zai mi a ni bawk a, ka hming pawh hi Pathian a faka a lamna chumi chawi chuan Zai Awi Thanga a ti a. Hming kan sawi hian office ah te hian Zaiawn tih hian an ziak zel mai a, an ti sual thin a, Zaiawi Thanga tih a ni a, a chu ka nu chu insawi takah chuan a chhuan lampang em em ni lovin Sangha Zakua aw khaia 2010 khan min boral san a, kum 97 a nia. Mizo nuah hian a lam tam ber awm mange aw a dampuiah chuan an ti a. A lam reng mai a, a zai reng bawk a. A ni atang hian khawhar hla te leh Kristian hla te hi tam tak kei hian ka hriat phah a. Tin tawngtai chungchang insawiah khan Pathian khawngaihna zarah tun dinhmun ka lo dinna chhan pawh hi ka nu tawngtaina a ni a. Kei lo pawhin midang pawhin i nu in a tawngtai nasa em mai che a. Pazai, tun dinhmun hi thleng a ni an ti thin a. Mi a tawngtai dan chu a a ngaihnawm ang reng thin khawp a, thenkhatah hi chuanin ka chhuak tur reng reng hi sangha vaw turin emaw, pawl tuam turin emaw, ka khualzin tur emaw pawh ni se, ka tleirawl kum 14 chin chung lamah hi chuan Mi a tawngtai ziah mai a, tin a tawngtai hian thupui a hawnna hi a nei thin a, a bul tanna berah chuanin Amen, Hallelujah, kan lawm zel ang a khawngaihna, Hallelujah, E khai, e khai, maw rawh, e khai, Lalpa i khawngaihna kan lawm zel ang an ti a, tah chuan chutia tiah chuanin. Mary Dan Long Tru a khawngaihna kan lawm zel ang, Mary Dan Long Tru a ti ziah mai a. Aw. Tah chuanin kei chuanin ka nu i tawng hriat loh kha sap tawng a ni tlat mai a, Mary Dan Long Tru tih chu ka tia, engtihna nge tia, lam lam mai rawh le, hlim takin lam lam mai rawh le tihna a nih kha, Mary Dan Long Tru tih chu ka tia. Aw bang khawp mai tawh a. Tah tah chuan a tawmi tawngtai dan hi vawi khat mai ni lovin sangha kan vaw dawn te hi ka thiante an kal liam vek tawh a, thingrem chungah min thut tir a, an tawng hriat loh ta tikhan ka lu an thing vel a, khatian cham fe khan ka dawh ngat ngat mai an amen hi chuan ka thiante zawng zawng hi chuan ah Lallungdawh an pel tha tawh a, tui bel pan turin an hnungah ka um hlawk hlawk zel mai a. Ka lui kal dawn apiangin chu chuan min tawngtai a, ka pawl tuam dawn pawn min tawngtai a. Vawi khat chu Christmas lai a nia tun hma chuan kum thar vawk talh kan neih thin a, kan vawk hi vawk hi kan um thin a, fei kan hmang ngai lo va, silai kan hmang ngai lo va, tlangval ten khawlaia man tur a ni tawp mai a, chu chu kan um alawm mawle. Kei aia tlan chak tlangval khan lo tam khawp mai a, mahse vawk pa biak ngheng lo a vawk kan han um chu A tlan phei a, tlan phei an um zel a, thiante ho kha a lo hawk a, a rawn let thut mai a, thiante kha an ding chawt mai a, chutah kei khan ka va nang phei ve ta, kan man dawn. Khalai kha khawhai ah i awm lai. Aw, khawhai kan. Dam veng ah mi kha. Dam veng ah kan awm, aw, kan insan tawh. Tah chuan vawk kha hawk vel a, ka nu khan leikapu atangin min rawn thlir a, Zaia, tawngtaina nen, thinlung tawngtaina nen khan man rawh aw, chu thinlung tawngtaina nen khan a rawn tia, mi khan an nuih zat khawp mai a, kei khan a tuangah kan man hlauh mai bawk a, mi an sawi sa, min sawi sa, thinlung tawngtaina nena vawk man a nih hi an tia, chutiang anga tawngtaina hmang mi. Mi a tawngtai nasa em em mai a, chu chu. Khati lai khan vawk kha kan khung lo, in khung lo va. Hetu man kan khung lo a, man tur a ni tawp mai a, kan um a, daiah thingpui huanah te hla tak takah kan um a, kan man zawhah midang vawk pakhat kan um tawh chuan vawk dang zawng zawng kha an tlan chhuak sung sung mai a, kha kha neitu ten an zawng ta, an hmuh ve leh tlangval ho kha min pun ta a ni. Tah chuan thenkhatin vawk an lo rawh mek lai khan hetah hian kan vawk bo kan hmu a, min rawn um man sak ru rawn tia tichuanin kan vawk Rawh lai chu kan dah a, kan um sak leh a, tichuan ramhnuaiah hla tak takah te i ti mai ang. Kan han man a, kan vuak thluk sak a, kan put haw sak a inchhungah khatiang khan. Tin, kei hi kan thian ho kha pasarih an nia, ka vawk man zat in man chuan Kurtai kg khat ka chawi ange, in vawk man belh khawm ina ka vawk man a zat chuan ka ti a, mahse min pha lo a ni. A, kei chuan ka vawk man reng reng hi pakhat mah a ke ah ka man lo. Vawk ka man zawng zawng hi a ke ah ka man ngai lo. A ke man te chu awlsam awm tak banin a rek tawk chiah phei chuan nghet viau zawk lo a ni. A ke ah hian Hneh a har khawp mai a. Aw, a tuangah ngat ka man zel. A tuanga ka lak chuan an che lo. I hlauh lohna a ngai bawk a. Tah khan a tuang tih kha maw? Tunlai hian kan hre lo mai thei a. I A tuang tih kha an sawi feh teh. Khami khang ti lai vawk kha tuna kan vawk, tunlai huna kan vawk vulh nen a inang lo em? Ang lo. Tuang a nei bik nge nge a tuang ti lai kha an sawi feh lawk teh. Aw, vawk tuang tih chu a beng leh beng inkar a chal atang hian hetah a nghawngah a chal, a chal zawnah hianin hmul sei bik hetia han thram tham hi a awm a ni. Sakawr a awm ang deuh hlek hian Hetiang nghawngah hianin a tuang a awm a, hmul sei hraw tak tak a awm a ni. A dar thleng em? Dar, dar thleng chiah lo deuhin. An thinrim chuan an tuang hi an tun sung sung thei a ni. A. A tuang a tun tih chu a thinrim tan tawh tihna a ni ta maw? Tichuan a tuang chu engtin nge i kut kha a chak hle tihna a nih ka ring a, khatiang man eng lo thei kha chuan an tal dawn ropui si. A chak hle, an tuang an tuang hmulah hian ka va man thin a, a lu a lu a tuang a, khata ka man kha chuan an che thei lo. A Pathian zarah khatiang ang kha chu mihring hian a tuanga kan man ngam chuan kan hneh zel. Amaherawh chu a tuanga man hi chu tam an awm lo a ni. A ke a ke hi man kan tumna ber a nia. Kei chu tuangah hian ka man thin a. Kei pawh ka hre ve hman ruai maw? Tlangpui veng kha kan awmna. Tlangpui veng thlang kham phunga tui tih velah Theira hnuai tih velah khan vawk hi kan um vak a, mahse tah kha chuan fen keng a maw? Kan thenawm te ho kha ka tiang vel khan a tunlai chuan a inmil tawh lo hle mai a, a vawk kha chu a hlauhawm ve hrim hrim a, khati man hrim hrim a kha chu a ropui dangdai ve khawp mai ka ria huaisen thlak a, mi tam zawk kha chuan an ṭik deuh dial dial a ni lo. A vawk man thei Hmachhuana Pu Hranghle fapa hi vawk man thei pawl a nia. Ngaihzuala kha a man thei khawp mai a, a man thei tam tak ka sawi thiam lo, ka sawi fel kim thei lo vang. A nih leh thil dang daih in naupan lai hian engtin nge in thian ho zingah A fing fal emaw a leader deuh emaw i ni nge engtin nge in thian ho te kha in inkawm khawm dan hrim hrim khan sawi hrim hrim teh. Naupan naupan lai hian naupang butru tak mai ka nia a se phung kan lai a kan ip te a kan dah khawm a a ek ti hian kan hum a a rim chhe bawk si a se phung insik tir nen Kan kekawr ip te hi a mang a dum khak bel tlat a, aw kan kur kawr banah te kan hru a, tichuan a chang leh kan thlana tlak leh kan han hru mai bawk a, sephung ek te nen khan tikhanin khatia tal tal kha kan nia, kan bal thei em em mai a. I sephung kha chak bik em, a huai bik em? A huai bik na. Phei chu ka hre lo va, mahse Sephung hi ui ek ami hi an chak duh a ni. Ui ek, ui ek phung hi an chak duh a. Mah tunlai chuanin tam tak hian an hre tawh lo vanga Sephung lai chi ho kan nia. Tuthlawhin lei kan lai khuar a, in chi khat aia zau Sephung leng angin fit chanve vel deuh thaw hi kan lai khuar kek a. Thiante sephung nen khan kan insik tir a, tichuan a mawng kan hiat a, hmuhnawm hi kan ti thin khawp mai a. Ka sephung taka phei chu a chak pawl a nih pawh kha ka hre chuang lem lo, a sephungah chuan. Tu tu te ho leh nge i inkawm hrim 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 khang lai vel khan? E khi Chamliana te ho te, Lalmawia te, Biakthanga te, Liankhuma te, Khang ho kha Mualveng ho kan nia, Mualvenga kan awm lai a ni ber a, Damvengah kha chuan Sephung kan lai tawh lo va, khatiang kha kan naupan laia kan chet dan vel chu a ni a, naupang tawp tak leh an tih duh dah deuh hi ka ni a, ka nuin lehkha hi zir ve se sikulah kal sela, a re re a aw tal hi a lo thiam ve takin Min tiamin kal tir a, chhawn chhaih pawl leh tih duh dah pawl deuh hi ka nia. Ka dawi ang reng a, min vel deuh reng mai a. Mi sual sual ka tih deuh mai pahnih an awm a, a hming ka sawi lo mai ang a. Tui ka in lai te hi, tuikhura ka in lai te hi ka tukhumah hianin tuiah min hnim leh bawr thin. Dila kan cheng te hi A, min hnim bawr a, min la chhuak leh a, khatiang anga min sawisatu hi mi pahnih an awm a, a hrehawm hi. Mahni chuan a inhre kar sia kan lo ngaihtuah chu. A, tunah chuan an dam tawh lo a maw? E, a ngaw rawh dil i tia dil, khawhai dil tihna a mi? Aw. Khawhai dil kha an sawi fiah deuh teh a, eng lo. A, khawhai dil hi kan hming thanna Lalzataia khua dil hi a ropui Khawpa tunah phei khi chuanin khi dil khi History a ngah ang reng viau a. Pu Banan hla te pawh a siam a, Khawhai Lalzataia'n a khuap a, tah chuan inti mai teh ang. Mak deuh mai chu a dil tui kha tumpang sialin a rawn dawt ta tlat mai a. Khawi atanga lo kal nge ni ang an tia, then chuan piler atanga lo kal a ni ang en tia khawhai sial kha a rawn zui ta a, miten an lo hmuh khanin khawi atang nge lo kal tih an inrin siak laih laih kha Pu Bana khanin a mak ang reng khawp a, hlain an ti ta nih chu mawle. A tirtu chawng chawngtin lerin a ti, a kha a khaltu chawngtin lerin a ti rem ni. Khawhai, hai khawzopui khua tin lang tlangah tumpang sial di ngai a cham reng e, an ti ta. A khaltu chawngtin lerin a ti rem ni. Khaltu tih chu enkawltu tihna a nia. Rannung zawng zawng chunga lal thuneitu Chawngtlin leri rawn tirh hi em meng aw a tihna a nia Pu Banan. Chu dil chu chu dil chu a mak ang reng a. Sangha chu 58 ah Pawli kan nih kum khan sikul fee tur cheng hnih kekawr bulah ka ak a, ka sikul kan va kal ve a, in sikul luh hma khan dil kan han cheng phawt a, dil kan cheng a, kawr kan hlip a, kekawr kan hlip a, tichuan hemi a tlangpui lam atangin Sialhawk lamah khan ka hleuh phei ta a, chhim lamah, chhim lamah, chhim lamah, inti thei tak hian ka lu ah ka kekawr bul Kha ka dah a, a ip te ah cheng hnih a awm a, sakhi tui hleuhin ti hian ka ti a ni, sakhi tui hleuh an tih chu ti hian a ki hi A insiam chawp a ni maw? Aw, a ki, sakhi intui hleuh chuan a ki hi ti hian a lang riau riau a, sakhi tui hleuh ka tia, kuta hetia vai lo khanin ti hian a inti thei tak hian Ka hleuh phei ta ni. Ka hleuh phei ta. A tlak lai ka hre miah lo a, ka kekawr bul chu tuia tla ta hlauh mai a, ka va chhuak a, khawiah nge awm ka hre tawh si lo a, tih ngaihna kha ka hre ta si lo a ni. Kawr chu ka nei a, kekawr kha ka nei ta si lo a. Midang khan mi han puih na chang an hre bawk si lo nge, ka haw ta nalh nalh mai ni haw a kekawr ka haw ta nalh nalh mai a, a tih ngaihna vak awm hek lo. Tah chuanin cheng hnih kha a hlu a ni. Pu Thankhara khawhai tui thiam an pun a, a theih tawkin a li luh a, a li luh a hmu zo ta lo va, chutah Cheng hnih kha ka pa in a ui em em mai a, ka pa in eng khawt sawi lo chuanin Sialhawk lampang khiti lai a tlangpui khi a sah ta vek mai ni. A lai a, chawhma zet chu a lai a, kha dil kha a lai kam ta a, tichuan ka kekawr bul leh cheng hnih chu a zu chhar chhuak ta. Cheng hnih hi a hlu khawp a. Ka ti lai chuan hlu ngawt ang. Engtik kum vel ngei tih kha sawm nga leh. Nga riat. Nga riat. Niin ka hria. Nga riat a cheng hnih chu hlu tak tur a ni. Thapui seng a dil sah ngam kha ngai tlat mai pa. I pa ui dan tur kha ka ngaihtuah. Nia. E khawhai dil kha. Engtiang a zau nge i hleuh chhuak a, hleuh in ngei teh ang engtin nge kan sawi ang? Khatih lai, khatih lai kha chuan ka hre lo le, fit za sawmnga tlangpui atanga Sialhawk lampang ang kha chu fit za sawmnga a tling mai ang em le? Tling mai thei. Tun a khatih lai vekah chuan a te deuh hlek ta tiraw? An khua bel hma kha a ni ta. Nia, chutiang vel chauh chuan a ni ang. Chhak khaw chhak khaw thlang zawng kha chu thui hret lo mi. Chho chhak lamah chuan thui hrete khaw thlang lampangah chuan field lamah kha chuan a in pharh chho a, kha lam kha chu a thui ve tawh a, mahse kan han cheng vak lem lo a. Ani leh ngaw rawh ka lai khan dil dil kha chu chu chutiang a zau chu a ni ta. Eng shape nge eng pian hmang nge tih leh a thuk lam kha. Khatih hun lai ami kha maw? A. Tuna awm dan ang khi ni deuh tho vem. Chu ban kan ban thin a, kan len tawh ve deuh hnu chuan kum 15 kan han nia, pawl nga ka nia, kum sawmah kum 11 ah pawl khat kan nia. Kan ban pil te nia thuk lai khanin kan ban pil ve a, chutiang ang vel chu a ni. Zan nge fit riat a dil a ni la dil chhak feel ah khan inkhel ve hman em? A hman tho ve khang lai khanin kan ball petna ve chu a nia khawhai feel kha. Kha khan an laih chawp leh deuh tawh a? Laih chawp ngat ni e khawhai feel kha chu. A ni le khati lai vela nangmahni rualpui emaw nangmahni aia senior deuh te pawh lun ta se Kha field hman thiam riau dan kha. Khawhai field kha tia laih pup mai buhvum tlang leh he lamah chhim lamah tlang pakhat emaw a ruam kha an lai vak mai a, kopang a nei sang ve ve em em mai a, khawhai khan an thiam a kopang hman tangkai kha. Field zawl a an han inchuh a, an han in bum kual vel a, kopang an han pet per Thut mai a bound an tih garom board an tih ang deuh hian an han pet per thut khan ball lo sawh khawk lam tura kha an hre thei a, tian pet per thut khan a lo per tur lamah khanin an ni khan an tlan a, mi an bum an bum mai a, khaw dang hawk riang tlei leh sial hawk te bia te te kha chuanin an thiam ve si lo a, keini chuanin a bulah khati khan kan han tia kopang bulah khanin kan han ti nek la Kopang a han pet per thut mai a, a khawk kha he lamah khan a kal daih a, keini kha chuan kan aw kan kan hre si a ti khanin. Tah chuan line tih vel a sir a out a line tih kha awm chuang lo tih nan maw? A khami sirah kha chuan awm lo, a sir tawn tawnah chuan a awm lo. He lamah pawh khan a awm lo, goal kha ni mai, a awt kan ti mai, chhuak kha ni mai a, awt kan ti maw? Hei tunlai chuan out an ti tawh daih niin ka hria ka ti a, a awt an ti. Engemaw ka tak a football khelh dan kal hmang chu a aw ti ti ta tawh chuan engtinge penalty kan tih te a tih tin a team in in rem dan a kha full back ti te awm em kha engtinge ni A awm e engtinge in a rem tam dan kan ti lo goal veng kha kan ti mai a goal veng full back kan tia a piah lam kha chu goal pe kha an awm a goal veng a awm a full back a awm a Goal pe kha keini hun lai chuan a goal pe kha kan awm a ni mai a. Aw a center tiang pawh khan kan sawi lo, goal pe kan ti mai. Aw kan indaih loh lai chuanin goal ven leh bag te an form a ni. Goal an veng a, a hnaih deuh goal bulah khan an man hlauh a. Aw a full bag awmna bulah khan full bag an awm loh chuanin Tikhanin an tlan a, an han pet an han pet a, full back line ang reng deuh kha chu kan nei vek a. An han pet an han pet a, a buai deuh hlek dawn chuan an man hlauh a. Phakar an ti awm thin. Aw hello goal veng full back leh goal ven leh full back ka form e an ti a, khatiang te khanin kan naupan lai kan tleirawl lai chuanin ti ching kan ching ang reng khawp mai. Tunlai chuan defence an ti ta der a. Nia. A ni ta chuan eng eng pa eng engah nge i luh ve thin? Ka thiam vak lo a maw? Aw full back a football chu ka thiam lo. Ka thiam lo khawp a mahse chalrang leh lungtan te nen hian vangtlang te nen kurtai chawiah pawi veng field ah kan inkhel ve thin a. Keini lamah chuan kan thian ho te min boral san an awm tawh nual a. Lalmawia te, Ralianpianga te, Liankhuma te, Thanhleihchhuma te, Biakthanga te, kei a khang ho te kha kan nia kan team ho chu Chalrang leh Lungtan leh Vangtlang khang ho te nen khanin kan inkhel thin a. Ani chuan ngaw rawh i rawn sawi zauh a, pawi veng fil i tia. Khawhaiah khan pawi veng fil kha a awm ta a, Engtinge pawi veng field kha kan englo ta? Pawi veng field khi khawchhak leh khawthlang hawi a nia. A mak khawp mai a. Field kha a lai kha a pawng a. He lam goal veng leh lehlam pang goal veng kha inhmuh theih loh reng reng a nia. Aw kha kha tah khanin Ka naupan lai kha ka va khel ve hman alawm. Ti hian an rual put a. Phul vek a ni, a nuam khawp mai a. Tikhan a lai kan han thleng thla kha goal pe tur chuanin kan chhuk thla leh ngar ngar a chuanin an in an rawn pet a, a lai an rawn thlen hnu khan kan lamah an rawn chhuk thla ve leh ngar ngar a, goal goal leh goal ban leh goal ban kha a lang lo reng reng a. Ball liam kha awm vak thei lo bawk tura siam Ball liam vak lo e, tunah khianin Pu Tawna khanin nikum Aw, sanghnih 23 khan siam that a tum a, an lai a khi khi ti puitling phei se chu field tha ber ball tling thei tur a ni. Thang a zau khawp mai, a laih zawh fel hnu han ka han en a maw? Chu chu ni ta, ngawr kha lama kha chuan duh tawk leh ta ila, pawl tuam tih te, chengkawl khawrh sangha vuak tih vel khang lai in nun a kha, a pawl tuam a hrim hrim a kha A tunlaia kan hrethiam tawh lo mai thei a, han sawi fiah ve hrim hrim teh. Pawl tuam hi a Pial lian dinga khan Lengpuia a thianpa te nen an zuk tuam a tia nimin piah khan a sawi a. Han pawl tuam dan hi a lo in ang lo khawp mai a. Keini khawhaiin a pawl kan tuam dan chu buh a vuakin kan vua a, para Chil pawh ni sela buh pawl kha khami an theh khawm kha a awm hnur mai a, za pawl te, sawmnga pawl te, kak zawn pawl te pawh a ni ang chu. Khami chhunga buh vuakna, buh phal an dah khawm chhungah khan sazu an lut a, chu chu keini chuan kan pawt fai ta ni, a bak Paul ina a khuh bak kha sazut luhna a chan rem tur khan kan pawt fai vekah ti khanin a chan rem chang tur khanin tah chuan len a awm a, hlam vela sei te hi a ni tlangpui thu a, a zung zung chal leng vela sak a nia, aia sin te pawh a nia, chu len chu kan kap a. Tichuan a khanah tikhanin Paul kha kan din hual ta ni. Tikhanin a khanah khan kan awm ta vek a. A mihringa kha in inhnaih, in in. A inlip tawk, inlip lo tawk zelin. Tichuan kan chang ta, hetah a tumtu a awm a, tumtu kha hrui atang khan khailek kan inpei an tih khan a chhipah khan an han su ngat ngat a. Sazu kha lo chhuak a, ti hian kan han khuh chat a, kan han khuh a, a han nuih zat thlak khawp a, pa fel leh fel lo hi kan hriat khawp a, then chuan an chum tlut tlut a rei fe an han tih pawn a chhuak leh ta te an ti a, a thenin an han chum tlut tlut a, thing bul te an han chum a, a van duai thlak tak hianin tichuanin a han man tan sik hlum a, an sih hlum ti hian an han sik a, a tukhumah hian an han sik a, awlsam tein an sik hlum mai a. Tichuan kan tuam a, a pawl dangah kan kal leh a, lo dangah kan kal leh a, khatiang khanin kan tum a tumtu kan hruai a, khatiang khan kan ti a. Hman kumah beraw neih kuma kan tuam kha chuanin kan man zawng zawng kha pawl hnih kan infin bawk a maw a hu hovin a team hnih ang deuh a maw sang khat a tling e khai aw aw chutiang ti kum vel ngai hre thei beraw neih kum a nia umanga te ho i pu aw kan pawl kan kan infin nuk a maw pawl thum kha hu hovin kan ti ta. Pawl khatin 300, 300, 300 chuan kan man a nih chu. Hruiah khan kan chhung khawm a, a ropui ve khawp mai chu chu pawl tuam a nia. Ka tih lai khan a sazu a kha chu chuti zat chu ni ta, tun anga sum chang han tih zawng a englo kha buaithlak siang a, enge ei inserh in ei reng mai nge ni inserh ve nge. Lei lei a awm lo va, zawrh a awm lo bawk a, pawisa a awm lo bawk a, mahni in Chhungkaw tin khan kan rep a kan ei a ni mai a, tih vak sum a chantirna lam kha kan hawi lo. Sum hi a awm lo hrim hrim. Kan naupan lai te chuanin artui pum 15 cheng khat a nia, thingfak 150 cheng khat a nia. Chutiang ang chu kan hun a nia. Kan tuak hlauh tlauh a ball Pu Lalnguavak Dakpu kan chah tirah Kundu ami, JN Kundu ami kha ball cheng riat man kan chah a. Chu chu state dang daih tihna ami? Engtin a? JN Kundu tih chu state dang daih tihna ami? Nina ang JN Kundu chu company a ni. Company maw? Aw. E. Kan thing lei, kan thing fak kha fak 160 cheng khat a kan tih khan Zawlbuk mual ami khi kan pu a, kan pu ngat ngat mai a, tichuan kan hralh ta a ni. Fak 60 cheng khat, artui pum 15 cheng khat a ni. Sum a lo vang. Ball chu engzat man nge tih kha? Cheng riat. Cheng riat maw? E, a fak zawng a chhut chuan. Thing fak. A tum hle mai. E, nichin khan i sawi tawh a, naupang a deuh leh han bu tu deuh nia insawi na kha awm ta. Khati laia i naupan nun atanga tun hun i lo thlen dan te, i zirna kawnga emaw i nun kawnga hlawhtlinna i lo tawh chhin dan, harsatna tawh chang pawh awm ang khan kha a tlangpui an sawi thin. Nia, a sawi tur chu a tam mai a, naupang fel ren rawn hi ka ni lo va, a bu tu pawl tak mai ka nia, mi tih duh dah ka nia, sikulah pawh an tih duh dah ka ni zui chho zel a, middle sikul thleng pawhin mahse mak ang reng tak chu Pathian khawngaihna a niang chu ka nu tawngtaina a niang. Mi chezia leh nun te ka lo len ve chhoh hnuah khanin an ti ti atang te ka lo lian ve a, middle school kan han tia, high school kan han kal chho va, rual elna kan tih mi chak hlo thlawh chak khawhai a mi te an han sawi a, ka ngai thlarana hlo thlawh chak te, tin lehkha thiam an tih te, hlawh tam an tih te, chu tiang ang vel te chu khawhai tlangval chak an sawi te, khawhai tlawm ngai an sawi te, ka rilruah hetiang hian nih ve ka tum ang ka ti thin a, tunlai tawng takin ngaihhlan ngaihhlut zawng idol kan tih hi ka nei nasa em em mai a, hnathawh chak tih te, mi huai an sawi te, kal chak an sawi te, hlo thlawh chak an sawi te, khatiang an sawi vel te kha ka rilru a la nasa a ni. Huai an inzirtir dan te, pi leh pu tena an lo zirtir dan te, khatiang kha idol kan ti mai a, ngaihsan mi kha Thil chi hrang hrangah khanin ka rilruah hian a tla nghet ang reng a, butu take ti lovin khatiang khanin kan han kal chho zel a, ah lehkha high sikul chu khawhaiah middle school ka zo a, high school biate ah ka kal a, a piah lamah chuan Shillong lamah kan kal ta a, mahse khami high sikul Kan kal zawh a, rambuai a lo ni ta a, khalai rambuai inkarah khan ka nun khawhmanna Pathian khawngaihna thil lang, harsatna enge, lawmna enge tih kha han sawi chak deuh mai, mite tan tangkaina awm thei engem aw ka ti a, engmah tih theih ka nei lo a, a mite IAS te, Central Service te, an liai sa te an kap a, a pasal tha ropui tak tak an hlawhtling khatiang lam kha ni lovin ka nunna Thil lo lang hi mite tan tangkai thei a awm angem aw tih ah zan inah hianin Pathian hian malsawm se ka tia chu taka chu ka sawi chak a nia keima lam ni lovin ka lehkha zirna kawngah hian Pathianin min pui nasa a idol kan han tih ngaihsan kan neih zawng anga awm tlat tumna te kan sawi duh chu chutianga lehkha zir tur pawhin Sum kan nei lo va, rambuai hma i ti i ti mai ang. Khang lai chhoah khanin 66 ah ram a buai a, 67, 68 ruk buai leh ruk kuah inkarah khan ruk sarih leh ruk riat kha khawhai khawkhawm a ni a, khalai tak maiah khan lehkha zir hi ka chak lutuk a ni. Kawlkhuma kai lam kan nei a. Keimahin hlo ka thlo a, Shillong-ah lehkha ka zir ang a, tichuan chhunah an an hnathawh tul ang ang nau ek suk emaw, thing eh emaw, in nawh fai emaw a tul ang ang chhun lamah ka thawk ang a, zanah night college ka kal ang a. Ka tia tichuanin khatia awmna ka neih chuan lehkha hi ka zir ang a, ka ti a. An ti ti ka hriat ah chuan Pu Lalnunhluanga, Doctor Lalnunhluanga missionary kha khanin BA chuan cheng zahnian hlawh a ni a ti hi an ti a. Chuti anih chuan BA ngei ngei ngai anih chu tih hi ka rilru hian a awm ringawt mai a ni. BA in. Rualiana kha zahnih kha a hlutna kha sang hle tiin an ti ta. Khatih lai chuan sang e aw. Chuan zir ve kha ka duh si a, mahse zir ngawt theih a ni lo va. Chulaiah chuanin sawmruk panga khan sum kan tuak phawt a, dawnin a. Khawhaiah buh kan nei lo va, kan ngah lo em em mai a, lian ngheng lo a vaihlo kg ah cheng hnih duhliin kan lei a. Tah chuan Hnahthialah ka va hral a, cheng rukin ka hral a ni. Cheng hnih dulia ka lei chu. Kan zawng chhanga sum han tuak leh nan zirna tana ka tih chu a hnuah chuanin kan va kal leh a ni. Chamliana te, Nghinglova te, Liankhuma te, Zorama te kei nen panga lai kan ni. Kg 30 ka phur a, Liannghinglova vaihlo lehkha zirnana ka tuak tura chu kg a cheng thum a ti tawh a, hei chu a tui a ti a, mei ka zu si lo a, mi ina tui an tih chuan mi hian dawt an sawi loh turah kan ngai a, kan la hmiah mai a, ta tang chuan kan kal phei ta ke in khawhai tangin ke in kan kal phei ngat ngat a, sawtah keitum kan va thleng a. Keitum kan han thlen atang khan ka thiante kha kan tluk lo nasa mai a, ka vaihlo kha a no rim nam a lo awm a, a tam zawk khan a no rim a lo nam a ni. Tah chuan an han zu chhin a, umm an ti a, an duh lo zel a, ka thiante kha chuan cheng rukin an hralh a, an inhralh thawl a, an inhralh thawl zel a, an zang tial tial a, kei ka vaihlo ve kha chu a no rim a nam avang khanin ka hralh ve thei si lo a, kg 30 kha kg thum li nga vel chauh kha ka hralh ve thei a, tichuanin an ni an zang tial tial a, kei ka ngai reng a, kan kal phei zel a, lunglei kan thleng ta a ni, an ni chuan a zat ve ai tam an hralh hman. Lunglei kan va thleng a, ka vaihlo kha khat ti taka a no rim nam a nih si avang khan tinge ka ti ang aw ka ti a, pukpuiah ka han zuar a ni. Pukpui nei chuan a in kar a awm deuh a nia maw? Tah chuanin ka thianpa Zorama ka hruai a, ka ni fapa a kha. Pathlawi pakhat hian ka lo en ang chu i vaihlo chu a tia, an zu thin a, umm a tui ang reng mang e tia, an zen leh a, ka sah teh bawm chu an zen leh ngar ngar a tiin an phawi chhuak a, an zu leh a, umm an tia, a no rim a nam tlat mai, ka ti leh ang a tia, sah teh bawm ami chu lehlam hawiin ti hian ka lak lak van duai ti ang hian an ti leh ngar ngar a. An sik chhuak a, an zu leh tan hial a. Umm, hei zawng a ti a. A huat thla la awm ang reng khawp a. I vaihlo hi a khawnge ar chaw ah tal kan leng i ti dawn ila ar kan vulh si lo va. A vawk chaw ah pawh a tha alawm mawle ti ila vawk pawh kan vulh bawk si lo a, te min lo tia pathlawi pakhat khan a ngei awm ang reng a khat khati khanin min ti min tia min chhaih a, a zahthlak chu ka sawi thei lo ka zak vak lo a kei hi tih ngaihna ka hre vak lo a, a tawpah chuan ka chhuahsan ta hmeichhe pakhatin cheng hnih duhliah a ni lo, cheng thum ah ka khar a chu cheng hnih siki thumin pukpuiah chuan khawhaia cheng thuma ka lei chu cheng hnih siki thumin ka lo khar ange ti a ni. Ka hloh ta vek a ni chu. An buk a, a lung awmna lamah khan a kut hi ti hian a kut inzawmna hi ti hianin a ti reuh a, a ka vaihlo kha A bukna khan a beng leng tawk tawk zel mai a, kg khat an ti kha tam tak a, kg thum vel an buk khan a chhung hnuk mai a. Va mak em em ve mawle aw ka tia. Tah chuanin kan en chiang a tia ti hian a lo nek thin hi lo nia lung lam kha. A lung lam kha a lo nek thin a, ka pi i buk i tih i kut i tih dan kha kan tih kha kan man chhuah veleh khan a khur ta a zak bawk si a maw ti hian a ti dik ta a lei duh awm chhun chu a ni si. Chuan ka pe ta vek a ni, a dik taka buk tawh turin khawhaia cheng thuma ka lei chu lunglei chhak pukpuiah chuanin cheng hnih siki thumin ka hralh ta a ni. Tah chuan kan lo haw lamin chaw kan khawnah lei hle a, kei hi a mak ang reng a, Pathian min ruahman dan hi chaw kan han khawn ta a, Nghinglo te, Chamliana te, Liankhuma te, Zorama te nen ruah surah hmanlai kawngka te chu dap kawngkhar vek a nia mau ti hian an tah a, tichuanin kan han kal a, Dap kan han keu a, kawngka kan han keu a, inchhungah kan han lut a, tichuan thahnem ngai takin chaw leh chawhmeh te chu kan han la khawm a, a dangah kan lo kan lut zel a, kan lut zel a tikhanin thahnem ngai takin ka khawn a, ah chaw thar buh aw chhum thar leh an chawhmeh neih ang ang te kha tikhan an suah pawlh ta vek a ni, mi hran hran khan a a. Chaw chawkhawn han nih te kha tiang tih kha nangmah nih khan zahna hran pa awm chuang lo ni tur a ngaihna in nei tihna min zak vak lo nge nge awmzia kha. Min thleng duh lo. Thlen duh lo vang khan. Aw tumah min thleng duh lo. Chaw kan khawn kan khawn alawm. Aw a hmanlai kha chu ni deuh vek ang tur tlangpui thu in. Lunglei kawng te Aizawl kawng te pawh zan khat keini tan nangni tan zan khat Keini tan zan tin khawchhak khual zawng zawng kan zo lo cheu an ti mai a, tichuanin chaw hi kan khawn kan khawn a lo. Chuan a mak ka tih chu kan han khawn a tikhanin kan han theh khawm ta a ni. An nui deuh tut tut a cham lian a te eng lo ho chu. An khawn an ni ho khawn An vai a khawn zat deuh thaw kha kein ka khawn aw, keimi pakhat khan an hmu tlem hi ka ti khawp a chawhmeh pawh kha an ni a inpuang ta sum hmunah khan a lum laiin kan ei thin alawm an ti. A kei hi chu bum bum chi hi ka lo ni hrim hrim a, thahnem ngai takin. Rilṭam deuh i ni khawn a, an ni puar deuh lo khawn. Aw an ni khan a. A chawlum lai khan chawhmeh tha nen khanin sum hmunah khan kan bar a lawm an ti a, kei chuan thahnem ngai takin ka ti a, ka chhung hnuk mai ah tikhanin ah kei hi chu bum chi hrim hrim chu ka ni a nih hi ka ti a, chu chuti chuan chaw te chu kan han ei a, khatia kan han ei kha eh ka chawkhawn kha tam ber a. Chuan pawisa ka neih ang zawng zawng kha khatia kan hralh a, vaihlo ka hralh a, thianten cheng ruan hralh khan kei chuan cheng hnih siki thumin pukpuiah ka ka hralh thei ta a, kan haw rual ta vek a. Ka pawisa neih ang zawng zawng kha chaw ah khan ka thiante khan a min bum chu ka ti lo ang a, kei aiin rem an hria ka tia chaw an ei a kan chawkhawn kha. Ka pawisa hmuh ang zawng zawng kha buh ṭinah cheng ngain kan pe ang che an ti a ni. Cheng nga hisapin ṭin khat kan pe ang che i pawisa hi kan lo puk ang e an ti a ni. Kei kha buh mamawh ka ni si a, ka pawisa neih zawng zawng kha ka lei ve kha an puk ral ta vek a ni ka thiante ho chuan. Chuan chumi chu an puk ral vek a in inah khan lian nghing lova vaihlo ka lei kha ba in a nia. Lian nghing lo an min ṭhing tawh pek tur ka nei si lo. Ka buh ba te khan min pe thei bawk si lo. Lian nghing lo a ka pe thei bawk si lo. Ka ba te khan min pe thei bawk si lo. Ka lunglei vaihlo zuar chu a ka kawt chiang em em khawp a lehkha zir nana. A in tuak ve deuh hi ka nia. Cheng thu mai lak cheng ni le siki thumin ka khar tir a aw. Ta khai hlawk lo phawt. Hlawk lo phawt a. I pawisa nei zawng zawng kha buh nen a eng lo a hlawk lo leh phawt a. Aw min puk sak vek a. I a eng emaw deuh hi chu ka ni hrim hrim bum theih hi ka ni hrim hrim a niang chu mawle min tah chuan tuichang lian kan han sawi leh lawk ang a, tui chang a lo lian a July thla nia vau kam hi a nei mang lo a, a chim thla deuh vek mai a. In rawn haw kawng. Haw kawng ah aw. Chu chu tunah hian khawi lai nge? Keitum. Keitum bul. Aw, Keitum atanga khawlai lung lam kai ah khian chawkidar pakhat hi a awm a, a mar put mai a, vau kam hi a nei mang lo a, a chim vek a, thing te a chim a ni tih an en hian tah chuanin khawhai dil ah te kan lo cheng ve thin a Zorama nen khanin hawi hleuh kai ang hmeng kan tia tih han en hian a ngawi dup mai a tui lian tui lian liam a ngil neih nan tih hi maw a mak lutuk tui lian chu a thawm hi awm lo reng reng mahse tui chhung a tui a zu luh khan an lo lian chauh a ni mai a. Tin, kan thawmhnaw chu haw lam kan nia, khawlai lung lamah kan dah vek a, kekawr te nen kan let leh a keitum lam atang chuan hleuh kai turin kekawr te nen kan inring ta. Chawkedar khan nimina lo kal paih te ho kha chu lei hnuaiah hian ngil takin an chhuak ral lehlam sawn chhuak thei tlat a ni a tia theih ve kan inring a, kan ti ve nih chu. Zorama hi ka ni fapa khawhai tui hleuh pakhat na ni e an ti a, chu nen chuan ka han hleuh a, ka thiam lo nasa mai chu nia, chutia chhuk en leh atanga kan en kha chuan cham dup mai hi a nia, kan han hleuh chiah chu lu tiat tiat hian tui phone kha ti hian Kan hmai kha a rawn tuam hlup hlup mai aw. Pawn atang kha chuan a cham pur a ni. A chhuk en kha chuanin a lang lo va, a mak lutuk. Tia han kal dulh dulh nia hriat kha, kan han kal kha chuanin a na tak tak khanin tui khan min rawn su a, a phone khan min rawn kan beng, kan bek, kan lu khang kha rawn tauh a, kan han hleuh ta. A ni kha chu a kai mai a, kei kha ka kai ve thei ta lo a ni. Min la thla zel ta, ka tang ta, chaw tui tang tuna tui chang lei. A kai tak hi Kai aw seta tang tho sawn a nia. Tah chuanin min la thla zel mai a, chawkidar chuan he hei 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 a ti lauh lauh hi ka hria. A aw hi ka hria maw? A ban vai pawh i a tir deuh chuan ka hria. Ka hmu a, tah chuan min len thla zel a, chawkidar khan mi au zel a ni. He heih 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 a tia, kei kha tui lian khan tikhan min la thla zel a, a lang lo chin, kai atanga lei atanga lang lo chin thlang ah khanin ka liam thla a ni. Tah chuan kan ti hram hram zel a, ral lehlam khawlai lung lampang kan thleng dawn kha pumphir lo tlu tui lianin a chim kha ka han man a, chu chu kan pawt ta a lo fei khawp a, kha kha chu pawt chat ila chu min la daih ang tih engin a awm tawh lo aw ka tha pawh a awm tawh lo tah chuanin ka inpawt chhuak ta. Ka thiante khan min rawn zawng thla ta lei atang khan kei kha Tak chuan maw tui lian a lak lai che taka i rilru kha a fim reng lai kha a niin ka ring a pawimawh na lai chu. Tunlaia tui tla kan tih tam tak te nena englo laia kha ai a kar chu hla viau in ka ring. Ka la tla chiah lo va, ka chau tawh a ni, chhuah ngei hi ka tum a ni, a ka chau em em mai a ti hian kan hleuh a, a ka theih tuk tak takin ka ti a, chhuah ngei ngei tumna kha ka nei a, aw ka rilru te chu a fim vek a, ka chau em em mai a, tah khanin ka inpawt kai ta hram a pumphir nge ni kha phai ruangah khanin tah chuanin ka bawk thlawr a, ka thiante khan min rawn zawng ta a ni. Hu hi hi an rawn ti an rawn au thla ta zel a, vau kam an kal theihna chinah chuanin tah chuanin min rawn hmu a, ke ka lo chhawn a, rei deuh kan chawlh hnuah chuanin kan hawng ta a, a tui thiam lo i sap hovina mi a chu angel leh serafim rual te hlava an ṭik dial dial naah pawh An zuang buan buan em i a chu an zuang buan buan i tiang deuh hian thil hi kan ti mai thin bawk a maw chet fuh loh hi a lo awm khawp a mahse ka tum tlat a chu chu Pathian ina min ven a chungnung ber Pathian kut a ni khang te kha thi tur ka ni mahse Pathian chhan chhuahna ka nu tawngtaina rah pawh a la ni zelin ka ring a chung chung tui tla tuia kan ti te chu A kan zuam mai thin bawk alawm le thil hi mahse harsa tak in awm mai la Pathian in min chhan chhuak ve leh a. I hring nuna i hun tawnga nichin ei sawi ka bawh buan buan i ti emaw kan ti mai thin ei tih lai a kha an sawi chho dawn. Nia a indawt deuh khawhai kan awm lai khan lehkha zir kan chak ta kha a nia. Rambuai vanga kan zir theih loh kha sum tuak a ngai a, chutah chuan khawhaia kan awm lai chuan harsa te harsa tak kan ni a, lehkha zir ve hi ka duh a, tin chak te hi ka chapo miah lo a mi hnenah chuanin chak hian ka inring em em mai a a thil hi ka zuam Fit nga leh inti sawm ka vang lai tak kha chuan ka niin ka ring a. Biatle tanga khawhai chu mel 12 an tia. Khawhai tanga theihai tui chu a hla kha chu mel ruk a ni mai thei an tia maw? Biatlea sikul kal chung khan khawhaiah theihai tuiah ka feh. Khawhai Biate atang khan dar zing lama mi lo chhuah. A zi dar li vel nge nen aw dar nga vel a aw. Biate atangin ka rawn kal ngat ngat a, khawhai ka thleng a. Khawhai ka thlen khan ka hriat sual loh chuan dar kua vel niin ka hria maw. Tukṭhuan ei kham vel maw? Aw, ka tlang leh ngat ngat a, theihai tui a riakin ka chhungte ka pui a. Kal hi thei hian ka inhria a, ka theih hi ka inring a, tichuan chungte chu keimah inrinna a nia, Pathian hian min pui a, tum tlat na hi a pawimawhin ka hria, phunglung ang reng tak a a deuha thil han ti mai thin hi ka ni a, mahse tum tlat na hi Pathian hian mal a sawm ve a ni ange te ka ti a. Chutin a chei kal chak hle maiin ka hria. Chuan Chingchhip Kumpun dar khanin Chingchhipa ka damdawi hi kg 30 a tling mai thei a, zu phur lah cheng 10 ka peng che mi ti a ni. I duh lei riak anga i I rawn thlen phawt chuan cheng 10 ka peng che tia. Chingchhip chu khawhai tang chuan nikhat kal a ni. Kal pangngai hian kg 30 tling vel tura chu lehlanpui a ngai ta. Khawhai tangin ka kal thla ta. Chingchhip ah ka zuk. I kal kawng kha i hriat hriat han sawi teh. Chingchhip khawhai atangin Lungtan ah kan chhuk char char a, Lungtan Lungtan atangin Tuichang kan chhuk char char a, Tuichang atangin Lungpho kan chho leh char char a, Lungpho atangin chhuk zawngin Siallukawt Leisangkawr kan thleng thla a, chu atangin chho ngar ngarin Theh chhuhlawh an ti a, chhuhlawh an ti vek a maw? Thentlang an ti a. Chuta tang chuan kan chhuk leh ngar ngar a, tuikum kan thleng a. Chutah kan chho leh ngar ngar a, chhingchhip kan thleng a. Chutiang chhuk chho ah chuanin kg 30 thaw phurin ka haw lamah chuan damdawi chu ka phur ta. Khawhai chu zanriah bawp ka man chho tawk chiah a, cheng 10 min pe a. A Aizawl kha ruak ruak te chuan kal ila Aizawl kha hma takah hma takah ka thleng ang. Chhingchhip atang chuan. Chhingchhip atangin Aizawl inkar kha engtin nge in kal leh i lo. Chhingchhip atangin Baktawng, Baktawng atangin Zobawk, Paikhai, hetah englo kha a ni mai. Chhuk zawng vek a nia, Melriat a nia aw. Ok, Khiangkaw ipte nen chuan a kela hma deuhah ka thleng ang Aizawl chu. Tichuan, chu i chak i chak zia lanna chu an sawi fiah teh le tah khan chu i kal chak dan a kha. Chu ka kal ka kal dan a hi tiang ka hawl a, ka pen thalh thalh a, khatia kan tia kal lam khan ka chak hle a, ka rawn haw chho a, lung pho ka rawn pel a, ai ka kal lam khan chaw ka bar a, tui changah ka ei thei vak lo a, ka paih thla sanghain an lo dawng a, lei a thlen hmain sanghain an chhar zo vek mai a, ka haw lamah ka khai ang ka ti a, aw chhingchhip ah nghakuai ka lei a, tah chuan kan khai ta ngei a, a rawn ei ta ta. Ngun tlang chen deuh thaw hi pakhat chu kan khai chhuak mai a, kan ti leh dawn a, an rawn ei ngam ta lo a, aa ka tlai lutuk ang ka ti a. Chutiang ang chuan i ka cho ka cho ve hrim hrim mai a, nikhat a cheng thum hlawh a nia, ka lehlan chuan cheng thum, cheng ruk, cheng kua, cheng sawm ka peng che tia, nikhatah cheng sawm ka hlawh ang a nih chu damdawiah chuanin a chung chu chu Pathian Pathian khawngaihna a nia, kal thei hian ka inring hle a, ka lehlang thei ang tih hi ka inring hrim hrim. Chuan e ka thil tawn ah chuanin khatiang a lo ni ta a, ram a lo buai ta a, ruk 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 sarih ah i ti mai ang. Ruk sarih ah phei chuanin kan lo harsa a ruk riat ah khawkhawm a ni ta, sawikhawm. Ruk riat ah chhawrtui ho an rawn sawikhawm a, tah chuan lehkha zir kha ka duh sia, chung ka duh zel na ah khan rilru nei taka thil ti ka nia. Ruk sarih ah te kan sawi duh pakhat chu Aizawl kan kal a, Khawhai Lal fapa Rohna ten bawng Aizawlah an kai a, Tuichang lianin a lo dang a, engtia rei nge an riah tawh ka hre lo a ni, an kai thei si lo a, ka zuk thleng thla chu ka khawngaih ang reng khawp mai a, e khai ka tia a, ka lo zawt chiah lo a an zan riah rei zat kha, ngaw rawh tih dan kan zawng dawn nia ka tia. Tah chuanin kan pahnihin tihian bawng hi kan kai anga ko pang sang laiah tui hnai siah kan kai anga one two three ah kan nem thla thut anga kein a hrui ka vuan anga ka hleuhpui nghal anga hetia khalh luina kal duh si lo a tichuan i ti mai ang ka tia u ro hna nen chuanin kan kai ta ko pang bulah khan kan kal duh lo khawp a, kan ti lui hram hram a, nam thlak theihna laiah khanin kan din tir veng vawng a, a hrui kha keiin ka chelh a, a nam khat hnih thumah khan han nam vak mai a, tuiah chuan tla bur mai a, kei kha ka zuang thla nghal a, tui chu a lo thiam na mai si a maw kha ni, tihian a hleuh phei zel a, a hrui kha ka vuan a, a kei kha min hnuk thei hrim hrim. Ka hruai kai leh ka hleuh kai pui ngai lovin tui kha ke pali nei chuan an lo thiam phian mai a, tichuan ka hleuh kai pui ta. U Rohna chu a lawm em em mai, kei pawh chu ka lawm a, mi mang ang kha te ka pui thei kha maw? A ti thang pawh ka ni lo va, training pawh kan training bawk lo va ti khan. Khalai chawp leh chila ngaihdan tihdan tur in duang i duang chhuak. I ngaihtuah chhuak thei hrim hrim A huai huai a ngai hrim hrim. Khatiang tur khatiang tur kha chuan eh ka ngam ve hrim hrim a ni mai a. Tah chuan an a bawng chuan chu kai ta a. An hralh ta. Ruk riatah khan intitleng zirna ka ngaihtuah leh zel a ni. Engtinge niang Shillong kal theih dan tur chu nen aw ka tia kawl khuma kai kan neih kum te khan ka ngaihtuah a, hlo kan thlo a, mi inah awm ila, chhunah awm ila, zanah college kal ila ka tia kan ngaihtuah a, khatia ka ngaihtuah lai khan ka hlo thlawh. Ka hlo man kha ka hnuh man khawm kha ti hian a ngawi reng hian ti hian ka lo hum a ka lo ding leh ngat ngat thin a ni maw ka harh aw ka harh zawk a aw ka harh zawk a a chang leh ka ti thlawh te kha ka lo theihnghilh a maw kan thlo leh a mahse Shillong ah bawk ka rilru kha awm a ni kal ila mi in awm ta ila Engtinge ni ang, helaiah hian mi result kan nghak a ni mai si a, ka tia khatia kan ti zel kha tah chuanin engtinge ni ang ka tiah khanin siakaih kha ka rilru a awm ta a ni. Sial kha kai ila chumi hlep chuan lehkha zirna a awm thei ang ka tia. Chutiang tur chuan Khawhai Lal Zattaia fapa ro hna a pawisa chu ka va dil ta ni. A bawng tui liana ka hruai kai avang khanga a nih ka ring a. Cheng 300. Khami hnu tui liana i hruai kai hnu ni maw? Hnu khan aw. Cheng 300 hi puk rawh. Thla khata cheng 10 pungin a ti a. Ka lawm khawp mai a, aa. Ka puih vang khan eng em aw te ka ti a, cheng 300 in puk te chu a har lutuk. Tah chuan min puk tir ta a ni. 68 ah chuan bawng kai se kai tur chuanin ka kal ta buangah sial a awm an tia. Buangah sial a awm an tia kei keimahin ka kal a, pawl khat chu Bawihchia leh Paneia leh Pa Sanga kha mite pathum khan an inpawl a, sial kaih ve chu an tum a, kei keimahin ka inpawl a, tichuan Buangah kan han zawng ta a ni. Buang kan han thleng a, Changpawlah kan han thleng chho chu sial kha Changpawlah chuanin an tla duah duah mai a, a rawn hawi ho hlawm a, ka sial tura kha a min han kawh hmuh a, a tuipal rang a keh eng tha em em mai hian i a chaw ak chung chuan te hi a tukhumah hian a pawng thur mai a, mi rawn en ho mai a, saw sawi sial tur a nih chu, i lei tur a nih chu an ti a, kan en a, a tuipal a rang bawk a, a ki te hi a tha si a, a veng dang sial an tih ang mai a lian ber pawl a nia, sepui ching an ti a, engtia tih tur nge ni lam sawi lovin sehrui kha ka bat a, sehrui tur hrui zen kha ka bat a, tichuan. Thu dang vak a awm lo va, ka pa hian a tlangval laiin, ka pa in a tlangval laiin tumpang thlah se chal a um bawk rawk mai a, a tila a hawlh a hawlh mai ni. An tih thu min hrilh hi ka hria, ka tum ve ta a ni. Ka pa pawh chuan chui chuan a lo ti a. Tin, a pumpui a lo lian a, sial hi an lo um chau A lawm, huho in tun hma se hlin an tih te pawhin huho chuan an um an um a, an hling mai zel. Tuna mi chu keimah ka nia maw? Thian nei miah lo ka nia. Tichuan Changpawla awm chu dar riat, zing dar riatah chuan min han kawh hmuh fel a, i chiang em? an tia, chiang e ka tia, umm bei rawh le an tia, kan um ta a ni. Chaw kan ei khawm a, Kan um ta, Changpawlah chuan kan um ta, Buang thlawh laiah kan um a, kan um a, kan tihan mark ah a lut a, ka lut zel a tichuanin a tlan zel a, zawngte tui nena a inrin a, kawrah hnah thial hmunah sih hmunah a lut a, ka um zel a tichuanin a chho a lui dung Khami hnah thial chho kha ka um zel a, lo chhuk leh a, buang thlawh laiah bawk a lo chhuak leh a, ka um leh a, chawl miah loin ka um ka um ta mai a, mark ah a lut a, ka lut a tikhanin ah ka ka theih tawkin ka um zel a, bo ka bo miah lo a ni kha sial kha. Um phak lo avanga khawiah nge tih hre miah lovin tikhanin ka um zel a, ka um zel a chang leh tikhanin siah a kal a hnah thil hmunah chuan a lo let leh a hetah changpawlah a thiante a zawng a thiante zingah te kan um lut mahse ka thlur a, a kal hrang lo thei si lo Mark ah a lut a tichuan ka um a chang leh an chho va, lo lu lamah a chang leh a chhuk lamah a chang leh pheiin tikhan ka um kum a dar 12 ah chuan a ek a tui ta a ni. Buh hi a lang deuh phoh phoh a ni ek ah chuanin ka hlim khawp mai a, dar 12 dar riat atanga kan um kha dar 12 chuan a ek a lo tui ta vek mai a, tah chuanin kan um zel a tui pawh ka intir phal lo a maw, kei pawn ka in bawk lo a tichuan kan um kan um a a kalna ngaiah khanin vawi tam tak kan kual alawm zawngte tui ram sih Hnahthial hmun an tui tlan ah te khanin kan kual a, ngaiah bawk te khan kan kual a, chuan ka um zel a, a tawpah chuan dar hnih velah khan a chau ta khawp mai a, a thaw hulh hulh mai a, mark ah ding a, ka hrui zen ken kha ka han ti them them a tihian a ke kha tia han valh awh hi ka tum ta, ka han veh them them a, mahse valh awh em chu a ngam lo a ni. Min hmu leh a, a tlan leh thut thin. Ka phih awh hmain kei pawh a tlan thut ve leh khan ka tlan leh thut a ti khan ka awm a, a lo ding leh a, a ngai te bawk a, a ke a fa hlin kha ka tum a, hetia rawlh chhoh chi a ni si lo a, hetia va suih tur kha a nia, a tlan leh thin ti khanin vawi li vawi nga chu zir chi chuanin ka ti a, a chau tawh khawp mai a, tah chuanin a nakinah chuan dar thum tlai dar thumah chuanin A chau lutuk kha a bawk hlawl mai ni. A bawk tup mai a, hnawh thawh pawh tum ila a tho thei lo. Tah chuanin kei ka chau viau a, mahse Pathianin min ti chak a ni ngei ang a. A ki ah khan kan hling ta ka hrui zen ken khanin darkar chan ve deuh thaw ka nghak alawm, a tho thei lo, a chau lutuk. Tah chuanin a hahdam hnu chuanin ka kai ta, a neitupa khan sial ka sial hian sehrui hnung puak a duh lo a nia tia, a hnung puak tih chu hnung lam atanga chhawm a duh lo va, hma kaih ngei ngei tur a tia, chu chu ka hre ran a, ka kai thla ta. Pane te ho khan a hranin sial patuai an kai ve a, ka hnung daih a, ka kai thlat a, tuipui ka zuk thleng ta a ni. A ramri chin, ramri pelh kha ran hian an lo hre ve nih dawn hi ka ti hleh hnuhnawh tunah hianin tuipui ka han kan tur chiah kha a laia thlen chiah khan a ding tlat ta mai a. A lungleng nge ni, eng nge ni, a ngai ngam lo nge ni pawh ka hre lo. Tah chuanin kan pawt thin a, ka theih tawkin kan pawt a, ka tawngtai a, Lalpa, tun tumah hian khawngaih takin min ti chak rawh ka tia, Amen a, kan pawt leh thin a, a nghawng hi a fan do do hian ka hria. Ka hlawhchham leh thin, ka tawngtai leh a, kan pawt leh a, ka hlawhchham leh thin a ni. Tah chuan, e, Tih ngaihna a awm lo nih hi ka tia, ka thlung ta lehlam pangah i thing zung a awm a, pane te ho se kai ve tho khan lo kal a, tichuan anni ho te nen chuanin min pui rawh u ka tia, ka hma kaih a an rawn hnawt ta, hei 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 an tia tui chhung atanga an han um kha keiin a hrui ka keng kha, tui atanga an chhuak tur phei kha A zuang phei bur a maw? Tui pal chung si khanin a zuang phei oh ta mai a, vau kam a thleng ta, hrui kha hnung puak lo thei ni ta lo ni, mi tlan pel zuk sia. Tah chuanin ka um ta, ka thei ang tawk a chakin vangtlang ram a ni ta ni. Vangtlang lamah chuanin ka um ta tichuanin ngaw chhungah ka han um a, ka man ta hlauh mai a, a hruiah Mahse, Pathian hnen min veng a nih aw ka ti a, min tlanpui ta ka thlah duh lova ngaw ah khanin min hnuk eng emaw chen chu min hnuk a, ka dil vun hi a vun chhia hi a khawk deuh nual a ni hnu chuanin e khai hetia ka tih reng chuan a tha dawn lo e ka tia, min hnuk chung si khan a rit ve deuh pawh min ti tho a ni maithei. Tah chuanin ka dingah a tlan chak lai chung si kha thingah tian kan ve thut mai a, a fik hmawk mai a, a hrui kha a tlan ta daih mai chu chu ka um pha ta lo ni. Ram hnuain ta awmzia pawh nei ta lo ni. Khua thim tan dawn tawh sia. Tah chuanin ka mang kha ang ta khawp mai a, ka zawng ka zawng mai ka hmu tawh si lo a, chu chu Pathian khawngaihna hi nakinah kan sawi ang a, ka tawngtai a, ka hlawhchham a, chakna min pe rawh ka tia, min pe lo va, thiante ho khan min rawn khalhpui ta. Tuipui chu a ramri a pelh hreh em em, a ram bak maw foreign ni tawh ah a kai hreh em em a chu kan kai kai ta, ka lawm khat viau a. Mahse an bo leh tak ah chuanin ka mang kha ang ta ni, khua thim tan tawh si a, engtin nge ka ti ang aw ka tia, beng eh batling awn hi a awm a, tah chuan ka lawn ta ni, khua thim tan tawh a. Lalpa, ka neih zawng zawng nen ka tlan a tih a nia, mahse kei chuan cheng khat mah ka nei lo, ka thenawm pa neih nen lam ti hian ka ti a, a pung umin ka ti leh nghal a. He ka sial hi bo mahse la, labour rulhna hi chu i tan a har lo hrim hrim, sial hi bo mahse ka pawisa puk rulhna chu i tan a har lo. I kutah ka hlan e, kawng dang min kawh hmu ang che ka tia, ka tawngtai ta. Kan Amen chuan khua thim tawh maw chu. Kan Amen a kan chhuk thla chiah kha sial khan min lo thlir doh doh mai chu bulah khanin a lo awm a, a in ngai em em ve ve hi kan inhmu a ni leh lawi sia maw? Ani khan mi hmuh kha a lo duh em em ni tur a ni. A nel awm em em a, ka bulah khan a thla lo muang a ni. Ral lehlam kha chu an ram, he lam kha chu an chen ngai loh ram a nia aw. Tah chuan a in ngai em em te pahnih kha kan han in hmu ta nih chu mawle, a ka lawm khawp mai a, a mi liak doh doh mai maw, mi hmu kha kei tlukin a lawmin ka ring maw, mi a nel em em mai a tah khanin a mi a liak doh doh mai te khanin hrui tawi te kha a la pu a, kha kha ka zawm tawh chuang lo va, mi kha nel em em a ka kai ta tichuanin vangtlangah ka kai a, vangtlangah ka riak a, a tukah khawhaiah ka kaihpui ta a. Chung chumi piah lamah chuan sawmruk pariat tho kha niin ka hria. Chuan ka zirna tua ka thil tih kha ka nia, keimah bawkin ka kai ta Aizawlah lungtanah lungphawah a vanduai thlak tak maiin ka khua lum sia lungpo lungpho chho a kan kal kha a chau em em mai a, a pen a piang khan a ti deuh rup rup mai a. Tih ngaihna kha ka hre lo a, a bawk ta ka nghak reng a, a nakinah chuan a ke kha a bai ta a ni, a kal thei ta lo a. Second at lai i hria emaw second at thawk khat laiin a lo leng a ni. Sawm aw sawmruk pasarih ruk riatah chuanin khawchhak atangin a tin a na a a thlawn a chuan an thi a. Second at lai kha a ni ang reng bawk sia, tah chuan lungpho daiah chuan ka dah ta a, a kal thei ta lo a, lungphovah kei chu ka lut phei ta. Kar khat ka chawm a ni. Tichuan kar khat ka chawm hnu chuan lungpho ka kai thleng phei ta a ni. Lungpho ka kai thleng phei ta, e khai hetiang a nih chuan Aizawl hi kan inthlen lo vang a, ka tia lungpho ah khan a hralhna zathuma ka lei kha zali pawhin an lei duh chuan lei mai rawh se ka tia, lungpho kha ka zawt deuh vek a ni, tuman an lei duh lo va. Tah chuan daiah ka tawngtai thin a, lungpho daiah ka tawngtai a, a chawpu a ka kal te hi. Tah chuan thil mak em em chu Aizawl kal te khan ka sial a ke nat avanga lungphova ka cham kha an lo hria a. Pazai niminah KTP ten i se kaih chungchangah harsatna i tawh chungchangah tawngtai sakna che kan nei a, an rawn ti a ni. Khawhai atanga Aizawl kal tur lungphaw lo kal khan kha khan ka thla kha ti muang a ni. E a ni maw ka tia. A tukah chuan ka pa lo kal leh a ni. Ka zaiah chu a ngaihtuah awm ang a chutia englo chuanin amah ringawt chuan a khua har ang a tia. Ka pa lo kal leh a, kan riak hovah Sepui ching an tih kha kan um nasa sia, ka um nasa sia. Khatia kan tih velnaah khan a chhunga mi kha mak tak maiin naupai rai kha a lo ni aniang chu. Ka pa in zana kan riak kha bawng note bu ni awm tak ka hria a, a ti a. Nova lo nei a. Sepui ching Kan kaih kha a mak ang reng khawp a, tah khanin lungpho ah khan no kha nei ta hlauh mai a ni. Mahse, ka thlung tawt a, thui deuh a inpalh loh nan a bawk thei tawk chiah chiah in ka thlung a. A no neih kha chu a hnung lamah a ni sia, a pui khan a liak thei lo a ni. Chuan a tal a tal a, a thi ta mai a niang chu. Chungte pawh chu Pathian ruat niin ka hria ta maw? Dam sela a buaithlak dawn, Krismas sial tur a ni sia. Tuman an lei duh tawh si lo va, an thi leh hlauh te kha a va han lawmawm em ve aw ka ti a. A naute chu a thi ta. Tah chuanin eng emaw chen kan chawm hnu chuan a no neihna a lo dam deuh bawk a, a ke kha a lo dam tawh bawk a. Christmas a lo hnai ta a ni. Christmas sial atana ka tih a nia. Tah chuan chhingchhipah ka pa nen chuan kan kal ta, kan duk kai thleng ta chhingchhip. Sial kha a lo thleng ngai lo a ni, Christmas sial kha. Hetah khan lungphoah khan ka lo nghak to hi a lo nia maw? Aw, tah chuanin zaruk te khan an lo ngam var var mai a, mi pakhat khan zanga sawmrukin aw tia zanga sawmruk kha chuan zathum zali zanga sawmruk zanga sawmruk hlep a tha tawh thovin ka hria, Aizawl a thlen hman tawh si lova ka tan maw? Ah, tha hi ka ti khawp a, zanga sawmruk chuan la ro ka ti a, an rawn bawr tuau tuau a veng dang dang khan zarukin aw an rawn tia, a ai to te pawh khan an rawn ngam a ni, zanga sawmrukin ka ti tawh ka ti a, ka pu i a deuh a ni min la man pawh min la pek loh laiin i a deuh emawn le aw an ti a, e zanga sawmrukin inlei turin kan ti tawh ka ti a, zanga sawmrukin ka pe ta a. Aizawl thlenna hman a ni tawh lo. I sial dam lo ka buaipui rei a. Mahse khang zawng zawng te kha seman kan lo nghak to hi a lo nia. Natna chu a ni tak na a. KTP ten min tawngtai sak a, khatiang khanin harsatna tam tak karah ka lawm ta em em mai a. Nichina kan sawiah chuanin kan sawi leh lawk duh chu tuipuia chakna ka dil a, ka sial ka ka kai chhuak thei lo a, chakna ka dil a hnua thiantena min rawn kaih chhuahpui a lawmawm ka ti a. Khang vela Ka ngaihtuah tak khan chakna kha min rawn pe ta se la, Pathianin sial kha kai chhuak ta ila, kan to chapo ve thei mai thei a, ka dil chhuah te kan ti anga, ka hlawhchham a, mahse khatiang anga an rawn miten a min rawn pui a, a bo mang an tak tak vawr tawp a, ka sial zawkin ka lam rawn hawi a, ka awmna lo kal a, ka lawmna kha a sang lutuk a maw? Khati lai ai khan, khati laia ka lawmna ai khan heta sial zawkin a min rawn pan a, ka lawmna te kha harsatna zawng zawng let eng emaw tiin ka lawmna in a khuh ta vek a, a lawmawm ka ti a, chung chu ih Pathian khawngaihna tak tak a nia. Pathian tanpuina loh chuan khang kha a tih thei lo va, chu chu sial ka ka lehkha zirna tura ka pawisa tuak chuan ro hna a cheng za thum 330 ka pe a, 260 ka hlep ve ta a ni, ran in a maw? Tichuan a khawhaiah chuan eh a duh tawk tawh ila sawichhen pawh a ni chuang lo vang a, eh keini ho ah chuanin tin tih than deuh kan neih pakhat chu ka lawmna em em chu Pathianin a min ti chak hi, chakna min pek hi i mi mi ka khum lam ni lovin mi pui tur te eng emaw tur hian Lalpan min ti chak tlat thin a. Khawhaiah khan kan awm a, 68 ah sawi khawm a nia Chhawrtui te, Vangtlang te, Lungtan te leh Tlangpui te te an rawn khawm a. Kuli a awm a, khang kuliah te khanin ka lawm khawp mai a, Pathian khawngaihna a chak ber chu ka ni chuang lo mahse a rit bera in tih kha ka phur ang ka ti. I pa te nen hian kan kuli thin a, i pa kha pa tlawm ngai a ni hrim hrim a, u tawn vela te chu tlawm ngai nopui dawm, kang thelah pawh nopui dawm a ni a, khawhai tlangval chhuan vawr a ni a. a chu chutiang chu a ni a chu eh tuna kuli ah te pawh a kuli nasa ang kan kuli ah thil a ngaihnawm zawng lam ni lovin kuli a kan kal khan i pa hovin kan kal a Chakravarti Major Chakravarti hovin lungpum ah kan kal a lungpum kha Z Battalion mnf te kulh pui a ni an tia, rambuai lai khanin mnf ho tlan khawmna a ni an tia, chu chu Chakravartia khan order a hmu ni tur a ni. Mnf kulh pui va ti darh tur chuan a nih ka ring a, kan kal dan kha lungpumah chuanin kan kal ta a ni. Chu chu zan a ni a, pariat kan ni a, i pa U Tawnvela te, Liannghinglova te, Biaknghinglova te, Zaikunga te, U Sawma te, kei kan ni a. Kan kal ta Pakei lungdawh kan han thleng kha a ni, Chakravartia khan amah chauhin khawl kawn var a keng a, midang ken awi loh tih a nia. Tah chuan an inbia a, a phone a, zanah ruah sur tluk tluk mai a, Pakei lungdawh chu khawhai atanga Sialhawk lam mel thum a hla a ni velin ka hria. Tah chuan Mapa enah Reifan lamah Riangtlei lamah Lungpum lam pan chuan a chhuk thla ta a, an inbiak kha englo a set a, WT a set a, a set nak nak a, tah chuan a hnuah chuanin engmaw ti tin nge maw kha le Major te leh sipai dang te nah khan sap tawngin kan in be ta, kan in biak tak ah chuanin kei kha sap tawng thiam nia min hriat avang khan WT a set dawn apiangin kei kha sawtah sawnin ramhnuaiah sipai pakhat khan maw min dah hrang daih zel. An tawng i hriat ve hlau a ni maw? Aw, Major khan, Major Chakravarti khanin khami WT an set a ka hriat ve kha hlau a, keimah kha min dah hrang daih zel a. Tah chuan kan han kal ta a thim si a, ani Chakravarti khanin eng a nei a, a hnung ami khan a zui ta, kan zui zel a, sipai a inkar thlakin kan kal ta. A changin kan kal chho va, chho zawng ten kan kal a, lui te kan kal a chang leh a kan chhuk a, kan chho a, kan han chhoh deuh khan kha lung a lo lum em tia a hmuh theih si lo va. A chang leh ding lam kan khai a, vei lam zawk kha a delh kan hlau leh sia lung lo lum khan ding leh vei kha zanah khan kan inkhai kan rinkhai tawn chen mai a min rawn delh hlauin lung a i khawi zawk nge khai tur tih kha lung lo lumah khan in hriat a har a kan inkhai chhawk kan inkhai chhawk a nia lung rawn lum kha a tam sia maw tichuan kan han kal ta. Hmun pakhatah kan chawl ta a ni. A han chawl ta, Chakravartia khan chawlh an puang a, an han chawl thap mai a, thlang deuh mai ah hianin eng a rawn awm ta a ni, Ṭaukmei chherchhi kan tih kha. Tihian. Khat, hnih, thum a nia, a de zek zek a, li, nga, ruk, sarih ah te a insiam a tikhanin a thim pheuh pheuh a, thim pheuh pheuh a, a tawp ah pakhat ah te insiam leh ta. A tirah chuan chu eng ah khan, eng kan hmuh chiah khan an rawn au a ni. A mak lutuk. Hu hi hi an tia. Eng awmna lam atang chuan maw? Chu meichher chi a chu te chu an au a. Tah chuanin position an la thap a ni maw? A thawnthu ah chuanin an la thap ta Chakravarti a ho khanin keini ho sut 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 an tia kan ngawi reng mai tikhanin kap turin a inpeih thap ni hian ka hria hu hi hi an ti sia khai aw mnf te an nih ngei dawn hi a tir chuan kan tia mahse paruk pasarih pariat ah te in siam a a thi zeuh zeuh a thi zeuh zeuh a pakhat chauh te awm leh thin khan maw tau mei chher chhia ni tih kha kan ring ta ni keini Mizo te khan pakam hnuna kha interpreter ah an hmang a i hre phak em pakam hnuna chuan an thlir reng a sipai khanin Khatia pahnih, pathum leka inzawm takah khan ang an ngaih tha tel lova, tho chhuak ru a ti ta a ni. Position a lak tir kha maw? An tho chhuak ta, kap hnun an zawt ta a ni. Khung khu eng nge ni ngai a ti a, kap hnunah chuan phung a nih khu a ti. But a ti a, chuan ka tawng ve ta kei khan Uilaw the Weaves, Tau Meichher Chhi tihna a nia. Khu khu Mizo chuan Tau Meichher Chhi Uilaw the Weaves kan tia, Science lam chuan boruak chhe kang a ni an ti a, ka ti a. Ih Major pa bulah chuanin tikhanin kan kan sawi a. Kap ta lo chuanin ih position an lak kha hetah an englo ta vek a. Tah chuanin Kan kal ta. Kan hma zelah khanin Tang Meichher chi kha a kal a. A nan theih loh re reng, a bulah hmuh theih lo va. Chu chu kan hawn pawh khan Makati pa khan a sermon-ah pawh biakin aa tel a ni. Centenary bu-ah khan ka rawn ziak tlat a ni. I pa u tawn velah khanin Tang Meichher chi kan hmuh thu a mak a tih thu te An rawl ngei pawh kan hria tia awih loh tur an lo Kohhran upa kan rin ber pawlin biakinah kan haw hnuin riangtlei kan thlen hnua kan haw hnuin sermon ah pawh a tel a ni. Chu chu kan ngaihtuah leh ta a Z Battalion te khing Chaw Battalion te khatiang Battalion mnf tawmkhawmna kha lungpum ram kha a ni ta a ni. Kha lungpum ram kha Enge niang aw ka tia a a su puak i ti mai ang. Khalai va dai darh chiah ngam lo khan min hel pui nge ni pawh ka hre lo. Mizo Mizo sipai awmna chu kan thleng tlat lo a ni. Mahse khilai khianin sipai ho kha an awm thin a. An sawi ve tlat a ni lungpumah khan an kem ang reuh tak a maw Aw mai chaw battalion te Z battalion te an awm khawm a tah chuan an sawi dan hmang chuanin an hual thelh an hual thelh thin an ti. Thawm a lo awm thin a command CO khan nangni battalion nangni section chu lamah chuan kal ula nangni section hi chu lamah chuan kal ro a ti thin a, thawm rawn awm kha vai emaw an ti a. Mahse, khatia an han kal khan an hualna piahah chuan an nui thawm nula nui ar ar min hual thle le tih ni awm tak hi an hre leh thin a. Aw, khatiang ram kha nia lungpum kha mnf kulhpui kha nia dai chhuak ngam lo deuh hlek hian Chakravartia khan I khalaiah khan min hel pui em aw ka hre lo va, tah chuan riangtle atangin kan lo haw ta. A chu chu thil mak hmanlai ta tunlai te chuan chau meichher chhi hi hmuh tur a awm tawh vak lo va. E Pu Chhana hian i hmu ve tawh em? Chau mei e aw chau meichher chhi a chung te chu e a mak ve mai mai in ka hria a. Nia chu chuan Kuli kha tunlai hi chuan kan hret lo mai thei a, kuli kan tia puak phur tihna a ni mai a, ram a buai tak khan khua kha min sawi khawm ta a, chu chu a hmingah PPV an tia, Protective Progressive Village an tia. Tah khan khaw hrang hrang. I chanchin a ngaihnawm a, sawi tur tam tak te pawh a awm ang a, amaherawhchu chu tunah chuan chawl lawk phawt mai la, dangte ro takin nakinah an ṭan leng a, chawl lawk lawk ang aw. Awle awle.